Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule Texas gunman in Israel mi pali reng FBI hawin an chan chuak thupu ya lut nga lila inrin ni January ni som panga khan US Texas a synagogue chu mi pakhatin lu khungin Judabiak ina lo omte hi a renga Afghanistan US Army officer tha tumtu Pakistani neuroscientist chu hemi rendenen thleng turin aphut mi rente hi Israeli mi pali ayatlem lo ni a hriat ani investigation te nei in malak ngala nia he synagogue juda puithiam rabi chu mi renji nga hian atelbok inrin ni tlai dar nga vel khan mi renji nga pakhat chu engma hliam nei lo wa chuani in Colleyville Police Department lam chuan an soi FBI ten he thil thleng hi an buai pui zui ta a misualpa hian Texas Federal tan inatang sidik chu biak po adu thu asoya he hi ni chena kan soi Pakistani neuroscientist khani synagogue chunga mi hren pakhat juda puithiam rabi pakhat chuan niwa khopuya rabi pakhat chu phone in mi hreng tu hian chua zelen anget thuaron hrila law enforcement official te chuan rabi hian 911 a call thuan soibok inrin ni chawhmadar som pakhat chuan police te chuan he synagogue tual hian wathlenga abulvela mi puite po man mo takin anin saseng tir hlomani FBI officer pakhat chawmon chuan mi le sa kan nga he thil thlen na mun hi kan hual ngal vekani ti in a soi synagogue chat vel na hi misualpa hian Facebook a live streaming in ati chuaka sakhuana lam hoi soina thinrim le a synagogue mi hrente ero atilang lo thung inrin ni January ni som pakhat chonudar ni riek ma deuh chuan mi hreng tu misualpa chuan engemaw chu hanti teu ruanga chu ma hian ti in live stream a chuan aron soya hemi nu hian Facebook live stream chu ati top tamak bok anhuwa Facebook chuan he video hi an remove ngal bokani Facebook live stream ati chualai hian mitam takin an ena mi hreng tu in chuatura aphu a unau nu po in alo enve a Texas a cheng Victoria Francis in a soidan chuan sidik unau nu hian mi hreng tu misualpa hi American melma ani ti in atran big lo thuwa soi hepa hi thinrim le a ain rosana sa le a bumaken thu te soya kathil phutin ti hlotling du lo wani chuan thil sual lian takin ti nani mai ring takin anuya he bom hi an chan tur ani mai ti in ain rosa ku kani he Texas kho pakhat synagogue umna khuwa hian mi hring sing ni sang ruk velan khosa a Fort Worth khuwa mar chhak lam ke em som ni panga a hla ani he synagogue hi inzau takni in biak indang ina hual boka middle school le elementary school te sakor farm te po abul na hian a ombok he juda biak in Bet Israel in Polkhom na hi Rabbi Charlie Citron Walker chuana kai hroi thina sang ni paruka tangkhan helai synagogue full time Rabbi Masaberatan alo thok tanani juda sa khwa le rin na te azer tir thina vantlang kho sakna a juda sa khwa par chhuwa tir na lamte asoi thina he khwa a cheng LGBT te po in an ngai na hle a anron in khom ve thini a soyani he synagogue hi Anadelton Asian din ni in President Masaberani boka he synagogue in khom te hi mi za somli vel ani tlang pui thin White House Press Secretary Jan Psaki chuan Twitter aron tuita Joe Biden chuan briefing na in senior official te atangin update dong reng boka Israeli Prime Minister Naftali Bennett chuan thil thlen dan ngun takin angai chang boka an mi le sa chu tia misual kuta mek te chu Israel lam chuan an la thu tak hle a an ngai chang thu pani ber mai Israel Prime Minister Naftali Bennett chuan Twitter a tuitin mi hren te chan chuan ni theinan kan tong trai ani ati juda mi pui huat na anti-semitic thleng chu apom jam thei lo thu le Jewish community te tran ruala ngai thu te law enforcement thu nei tu te tan an tong trai thu Jewish Paul chuan an soi synagogue chunga mi hreng tu ina ami hren te tlan chuana na aphu Texas Federal Prison atang mek sidikhi Massachusetts Institute of Technology ya le Brandeis University a degree azawa sang ni som khan kum somret paruktan inatang turin a chung thu relani Afghanistan a US Army officer pakhat ka pa pu ania
hemi nu hian Texas Federal Prison a da ni in Pakistan political leaders le a supporter te chuan thoman ron chhuah ring hle a American criminal justice system chuan diklo takin ro an rel ani anti Pakistan sarkar chuan henu sidik lak chhuah tum hian atira tangkhan ma an la a US custody atanga release ani theinan deal le mitang in thleng angzong po in ruam man nan siam thina ma se tun thlengin an le hlotling theilovani henula sidik hi Pakistan ta na mi poimo tak ni in alanga Pakistan sarkarin alak chhuah thei tak ri lawa wangin lak chhuah tumam mala anom nual to bok sang ni som paret khan Ohio mi pakhat chuan Texas prison beya sidik lak chhuah hi alo tum to a lo cham chiang hle FBI an cheta investigation chu ti ngal zung ani a synagogue chuan mi sualpa chuan juda pali a hreng mek ti hriat chuani thuaya darkar som FBI ten be puyan thlak nuwa silai keng mi sual chu an tukzal theita ani FBI hostage rescue team te chuan Bet Israel synagogue chu inrunni January ni som panga zan chuan an tuam ta a mi hren zinga mi pakhat chu mi sualpa hian a ron chua hemi nu lok hian hijack tu cheje le room om dan te an lo zir chianga hemi nu hian federal agent te chu an che chuak ta ani FBI ten judabiak in an lu chua mi an chan chua dan kim chang hi puan zar ni hrilo ma se local reporter te chuan ti hian an soya thil puak ring tak le silai puak zot ri an hriat thu an soya hemi nu hian Texas governor Greg Abbott chuan mi hren be na chu ti to pani tak thu le boruak thunu na ni tak thu aron puang ta ani Texas governor chuan tong trai chana ni mitang tu ma hliam po nei lovin chan chuan ni ati Colleyville police chief Michael Miller chuan gunmen chu ka hlumani thu le athi chanero thu nei tu te chuan an puang zar du lo thung FBI te chuan gunmen ni na kim chang an hreto a silai keng mi sualin hetia judabiak ina mi a hren thu report ma saber chu Colleyville Police Department chuan inring ni jingdar som le minute somli pakhat khan an donga sabat service line ni in online a thu puan an nei lai ani nge FBI te chuan hepa mi hreng tu hi British khwale tui Malik Faisal Agram ani thu a hnuwa an ron puang zar ta a British Foreign Minister Liz Truss chuan synagogue mi hren a thleng chu adem thu a soya helpol chet na le juda huat na anti-Semitic te chet na ani ati US an thopui tlat thu an soibok Texas a judabiak in a thil thlen nu hian Newark le mundanga synagogue te po ven himna kalpui nga lani helai mun lu chhuah tur hian police ho chuan FBI SWAT team an roi boka official pakhat chuan mi hren zinga pakhat chu darka ruk nuwa hliam engma nei lawa chhuani thu a soya FBI Dallas thu puang tu Chaumon chuan FBI SWAT team te chuan thil thlen na mun an thlenga synagogue chunga hian FBI te hian mi hreng tu gunmen berem tur hian palayan tir lu ta heta tang hian FBI te hian mala chawin an lu chua an kap thlum ta ni a soyani khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thlak ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mang tha le vek ule